huap zo chanela kan lo lom le chu mihring nun hi kan taksa thil chi hrang hrang in a siama khawl pawh a pat hrang hrang awanga hnathawk thei ani ang hian thil chi hrang hrang in a siam le chung kan nun dan le hun hrang hrang kan ton awanga mi ziate kan lan dan te hi lo awm ani chung thil chi hrang hrang zinga chuan enge pawimawh anga enge hlawm ber tihla kan chan na erawh a inang lo thei fu nge yang hmangaina a pawimawh bera huatna a hlawm ber tih kan awm laiin khawngaina a pawimawh ber zawk a lawm tichuan that chiatna hi a hlawm ber tih kan awm laiin beidawnnna a hlawm ber tih zawk pawh kan awm nge yang nang enge pawimawh a enge hlawm i tih ve ber le chung thil chi hrang hrang zinga pawimawh em mai kan thurin Bible phei chuan a dah pawimawh hmasak ber thin chu hmangaina hi ani hmangaina wanga keini mihring te hi tun thlenga la awm kan ni chuti ni lo se chuan tuilet wang chauh pawh ni lovin mihring siam tir khan kan boral daih tawh ang kan pathian hi hmangaina khat ani tlat si a nang dikiti em nge dikiti mi a lo zawk hmangaina khat sual reng tel lo le sual na in hmun a chan mi a lo na thin lung thiang hlim kan pathian chu suala khat tha reng tel lo thin lung bol hlo setana nen chuan chim le hmarang hlo an ni chu thin lung in kal tak pahnih chu he kan thin lung mihring te thin lungah hian an awm kop ta a chu chuan kan nun a tih nawm rualin lehlamah a ti hrawm em thung si chu ani hi thin lung thiang hlim sual hrelo a siam mihring te chu suala khat bolh hlo le ten awm setana chuan bumin a rilru le thin lungang chu mihring ten kan lo nei tel ve ta a tichuan pathian in sual hrelo mihringa siam te chuan setana rilru ang chu kan lo nei tel ve ta a kan thin lung chu sual le thain do na hmun a lo chang ta ani pathian chuan setana le a sual na chu hne ma se keini mihring te tan chuan chu tharau sual thil ti thei em chu hne mi ani si lova chu wang chuan sual na in he lei hi a luah khat zo ta ma se sual na chawin ro a rel chu phal lovin kan thin lunga pathian rilru thalam chauh duh thin chu pathian chuan pai bo phal lovin ala dah renga chu wang chuan he khawvel hi tun thlengin ala awm thei ani sual na chuan he khawvel hi nei tum thin ma se pathian in a phal si lova misual tual tha mang ru poi khoi ching tam tak awm ma se mi fel le tha tam tak an awm ve tlat si vana tanga nei a tum chung nung berani chu he leya pawh hian a nei thei lo khawvel hi chawkbuain chhiatna tam tak thleng thin ma se thatna awm lo na khawvel erawh ani ngai lo a chan chu pathian in a thin lung ang maya sual kai lo a siam mihring te thin lung hi sual na in luh chilh tawh ma se kan thin lung chung rila thatna pathian in a dah chu a nung ve reng tlat ani setana tumber chu he khawvel hi tual thana hmun mi pat hmeichhiatna le ruihlo hmanga nawm chenna in pawng nekna le sual na tin reng hmanga thununa op be hi ani mase chu pathian a duh lo a phal lo a huat em chu ani si a mihringa duh thlanna a dah hmang chuan setana thil tum chu a dal tlata a hlawtling thei lo ani misual tam tak awm ma se mi tha tam tak awangin an tom ima ram le hnam tam tak chu setana ro rel na hmun ang maya hreawm le rap thlak khopa misual te pawng tal na hmun ni ma se chung ho chu khawvel hian a pom ngai lo lianin masawn na saviau thin ma se a tawpah chuan an ral le nge thin sual na chuan khawvel chunga ro rel tumin bei thin ma se hne na erawh a chang ngai lo chu ani hi vana ro rel tumin a hlawh chhama leia ro rel tumin a bei le a ma se tun thlengin hne na erawh ala chang si lo kan thin lung pawh hi nei tumin min bei renga a changin a chaka a changin a chak lowa a changin min rum tira kan bei donga a then chuan kan nun na hial kan la thin chu mai alani lo midang te tana thil thati aya ti chiat du tlat na min nei tir fowa tam tak phei chu pathian a huat em tualte an tha pha thin ani hi
thattumin na sat takin bei thin mai la kan hlo chama kan ta na thalo ti kan hriat reng po kan kalsan thei lo thin chu ani hi mo thinlung thianghlim pathian in asiam chu bumin sual na chu kan thinlung a kui tiaka no pangril ru thianghlim chu lo thang lianin setana sual kui tia chu chu mirwal chuan a lo thang lian ve zela zirtir na tha kan don lo phei chuan mi sual kan lo ni tamai thin ani chu sual chu kan thunun thei lo phei chuan mi hring anga kan khosa khona a thil thalo tak thlen tu alo ni tamai thin ani chu sual thunun thei tu chu mi fel mi tha kan ti hi an lo ni le maya ma se tu ma in chu sual chu eng lai po in an thunun thei ha ulo thung thin rim thut te kan nei thin ka in su man lo lo mule te kan ti thin ani hi chu kan thinlunga sualom kha thunun man lovin kan lo chi chuak thin ti na ni tam tak po an tum lok reng ni lova mi kut thak tamai te tual hial thatta te anom thin chu po an thinlunga sualom kha thunun man lovin an chi chuak ta ti na alo ni reng mai an huwa an in chhir le a ma se a so to si lo chu setana thil tum chu alo ni tle chi a si mi tam tak chu an in sum thei em a engkim an ngai tu hmasa phota an che chau thin chu tiang mi te chu mi pui tling kan ti te hi an ni ka ta na tha angem midang ta na poi thei angem ti te an chhut phota an ngai tu a thutluk na an siam ta thin ani ma se then khate ro chuan ngun takin an ngai tua an te an chuta midang ti che turin an che chuak ve le tlat thin si chung mi te ro chu setanan athunun mi hring an thinlunga pathian ril ru om ve reng chu che chhuat tir du hau lo mi chu an ni an chung te chunga chuan an fel lutuk po ani ma na ma se mi hring ten mi fel kan ti thin te chu an ni hau si lo chung ho mang chuan setanan he khovel hi achok buai renga pathian ril ru atina thin nge yang le chu tiang bok chuan tam tak chu le lama felfu ma se khotlang ta na mi hnok sak anom bok a then chu chung ko ti buai em chung kot ti rum tu le titlaran tu an ni a an thinlunga sual chu do hne lovin an mani a sual chu an ro arel ta thin ani an tan an chung ko tan khotlang le ram tan a thalo ti hrengreng chung poin an ke an pen rama an thinlunga thatna in thu alo soi ve po chu hrengreng ma se an ngo an tingol lui tlata a topa chuan mi sual mi hnok sak an lo tim ni tamai thin alo ni sual na chuan a hne tial a topa chuan an mani a thatna renga om ve lo amoti mai turin an lo om ta thin ani a tira chuan chu tiang mi chu an ni hau lovang an thinlunga thatna in thu a soi ve te chu ngai thlovin an hoisan zela thale mai theinin an lain ngai tlata sual chu an zoi in a hne zela sual thu an zom na satel tela thatna in thu alo soi ve po chu a zoi tiala a topa chuan chu sual chuan a lem pila thatna mei de po adal tiala chua har sa tiala a topa a lem pil ta thin ani chu tiang chia chuan ni he khovel po hi alal na rama siam atum dan chuni miro pui le thil ti thei te hruai tu ro pui tak ten mi pui an thunun thei zia le an du dan le ngai dan te zom tura an ril ru an min thei zia chu kan hrevek ome keini ngei po hi han in chu chiang ta ila kan mingai san zong te ti dan anga ti chu nuam kan ti thin zia hi an thu soi te po dik kan ti ema kan lo bu ngau thin ani hi an in chei dan te an nei le in an che zia thlengin kan entonin kan ti ve thin ani hi nuam kan ti em bok chu kan ngai san wang ani kan sa khorin dan po kan so son mai thei to thin lo rin dan tha tak om lai in rin dan tha lo tak po tam tak alo om to alo lo om zel bokang chung rin dan thalawin mihring a hruai kholo thei zia po kan hrevek ome khovel hi chung rin dan thalo tak te chuan ati buai hle zong ani hi setanan wana athil tum a hlo cham hnu in
he khovela hian ro re la tum fana eden huan sual om lo le lungrol na hmun chu hrem hmuna a chan tir zowa in hir ngo na hmun tual tha na le tra na in thla azar na ram alo changta ani hi ma se that na chu a hne kim thei si lo a thil tum chu a hlotling thei si lo engtin nge ma alak zel ta kang le isun a local le dona khovel om dan tur min hrila setana le a hote anoi chimi tur zia te po kan mu he thimlal setana hian khovel hi hne ma se a topa a chan tur chu chatuan hrem hun meile ka ta kang chau chuani don sia kan lal le chandam tu i suangei khan sual laka min chandam ang bokin setana ro rel na khovel atangin min la chan chuak le don ani chu sualpa setana ngei chuan hruai tu ro puile thil ti thei tak mai mangin rin na hlom tak mai ma se eden huana thei I tom tak ang maya rin dan tha tak angalang le he khovel ta na thaber angalang chu lo mangin mihring te chu min la bum anga kan thin lunga thatna om chu bumin sual kai lo ang maya du omin kan hmu anga churin dan chu pomin zompo ni ila thil sual ti renga kanin ngai hau lowang churin dan pom lo tu te chu mi sual tun lai lo le changkang lo hiala kan ngai zo kanga kan la bo rui rui nge yang kan thin lung sual le thain do na hmuna chuan tha chu a chakemo kan ti anga ma se chu mel ma pa bum na thang chu ani don sia kan rin pathian du dan akal na kan hulo mai lovin kan lalpa du dan nen in rem le in mil em ni in kan hrianga ko ran ngei poin ngai dan in ang lo nein ala buayang setana thuru kan hriat meu chuan he khovela hian churin dan chuan he na changin thim lalpa ngei chuan alal ram alo so nget to hle ang hruai tu ro pui rindan huai sen taka kalpui tu chu miro pui berang main kan la enanga khovel thatna tur tun lai berle changkang em chu duangin ram tin mai chuan an lubu in an thlop supanga alama tang lo te chu tun lai lo ti an la hlo anga an ram economy atla cheduai anga chu chuan sakol rindan chu pom lo thei lo din huna ala din tiranga he khovel hian kut bengin ala lomang mihring te thiam na hian a vor to pathleng to anga tuna kan rin phak lo khopan sa in thiam na hi ala thang anga chu thiam na chuan pathian poi ala soyang mihring ril ru chu tha anga lang ma se a phe na sual in phum ru chuan ala hne anga in lungrual takin chu mi konga chuan kan la tlan du lang mana kan ngai tua phak lo thiam na chuan tuna po min chen chil reng to ani hi thiam na chu a zuanin a zuanga hei hi atharani mo kan ti lai mekin athar dang alo chuak le to a thla mihring te kan lon kharo pui kan ti ema ma se tuna chuan wana ar sia nge khian bu khwar kan lo tum tareng mai heng thiam na mang nge hian setanan mihring te ala thlem thlu anga chumi hmang ngei chuan mihring te hian pathian poi kan la soi bokang chumi hmang ngei chuan a tum ber thin ro puina lal lukhum chu khum ala tum anga pathian in du taka asia mihring te chunga ro rel tua in siam ala tum bokang chumi hmang chuan a huat em pathian ai ro pui ni tumin a thil siam te chunga ro rel tu ni ala tum don sia ma se chu pathian a phal ngai lowang thei po a thei heklo aro puilai ber chuan phubalak na rap thlak le chatuana thu boi chin fel na tur chu alo thleng to anga hne achak pathian thil siam te chu a chan hlen tawng isun alo kal don hnai chuan chiat na sa tak alo thlen zut tur thu asoya lir nging te hi a thleng renga hun hranga tuilian le thlipui a chereng boka nat na thar le hlaom tak alenga ram le ram anin epbui wai reng nen ram chunga ngei po buaina reng boka nau vei tran tirna chu engtika nge alo thlenang le khovel nikin ni hi a hla to lowangim a hun chupa chau lo chuan a hresi lova kumsang tampo alangai mai thei ma se thiam na le fin na lo thang zel te
khovelin lum let dan te ero hi chuan sakol ram chu kong asil sak mek ti ila kan soi sual haulowang sakol lal ram alo lan hun tur le lali suwa alo kal le hun tur kan hrelo ang bokin kan nun na to phun tur tu ma in kan hrelo chu wang chuan eng tik lai po in ring reng tur kan ni he khovel hi alal rama din atum angin kan thinlung po hi alal rama siam atum renga kan thinlung hi sual le thain do na hmun ani a du thlan na chu kan thu nei na ani thung kong dik thlang tura min siam tu I suwa hian min nor lui ngai lowa setana ero chuan sual kong zo turin min nor lui reng thin thatna sual I hne zel chuan thatna chuan a hne zelanga a ha dam tel bokang sual na in min hne ero chuan sual a chak zelanga a topa min la lem pil don alo ni ngai thla tu te khongai takin min lo subscribe sak ve hra turin ka nge na cheu